thlir tu te in zawain chi bai vekule tun tum video wa chuan nau te piang tu rawang anu pakar boina in then na hial thlen na movie chu kan thlir ho dona movie zirtir nei thatak ani wangin uluk takin kan thlir ho donia hei duat karon tlai dewa poi ka ti hle mai klapa zo nu khan thian hawin choi khom turing kan suak le a poi lei nem hei hi ring lo hial zo kang zuri minam tlat engzat nge ina kasalo tlem te so enge ni a han ring chin te Brenda sui mai mai te kaluna ne khatin film kol mai mai kha pailo ani le han thu phot la chuan enge ni a naw ka pai sin ete moi tia nya naw te kan nei tur hi lom viang ti ka hria lom nilo ifem thu mai mai ni ti mi ro chu tiang thila chuan fiam thu ka tho iring em ni ilim ve viau ka lo ring zo ka sin limma Brenda party na kalvete kadua inti hlimna telvete kadua ka thiante ho ne na hun chen ho kala dulom now en kol kala pe hlei nem nun hi inti ilim na le thian te ne na nun chen ho na khat tur ani lo wasin kum sari kan in nei to a malampana chung ko pa ngai tak din a hun to itilovem ni teu lo moi chu chui du dana ni mana ka du dana ni ve hlei nem he nau te ti tla tur hian naktu ka clinic a kan kal ngalang chu tiang thil chu nau te chung a hian ka ti thei lawang ani chuan ke nge he nau te hi i du thang ro du zok ka thlang thei lo ti hriat kha a thalo ka kalania in then na lekha kalo thon thueng che a pasalina kalsan nu chuan Brendai chu a tabang theilo rojarai ro chuan party le inti hlimna kalaban san lo a thian te nen chuan zantin zu nen nun an chena hun a local zela Brendai chuan zoi zo in a chakna hlo to te chu anei thar le ta ana pa ina chuan anei ngai lo in rin tok na chu a pek bel zel boka anun chuan ma son zel line a pasal nun nero atla chetial tial thunga a thian te chuan pakhat te in nun siam tha a chung ko thar te din turin an trin san zela atopa chuan ama chiani ta Brendai chuan note chunein avoi khatna tan a fanu ngei mai chu pomin loma wangin abianga mit tui aluang hialani Brenda ine na lo kala nang ron mu cheka du na hi hun rei tak ani to sin Roger hi kat no te khani tiro dik tak chuan in paniang ka thin nu en thingai lo sin chuan ka ngai tua he kanin nei na hi ti nun le theini se ti in ka fa thiam lo ve i thian te ni na in ti hlimna kala nun chen ho khai du zo ka ni lom ni nia ma se an vai khan an nun ta siam tha chung ko thar din turin an kalbo vek to a tu na chun ke ma che ka ni to chuan ka thil soi khai nge ngai dan dot hei tui chu o lo me i thian pa hi tunga ni a
ga pasal hlui Roger ani hi. Oh, ani mo. Chibai le. Asli rain ka kalanga inlo ti donia. Bial pathari nei ti kalau se hlei nem. Ga pasal tur zokania Roger ngai thate ifanu hi mudu ani chuan I mu thei rengang ma se khang thil zong ka chunga thlen nu khan malam ka pan zela malam thira chung ko pa ngai tak din thei tu tur mi pa ka zona ngai lom in en kol thang che Roger Mi te hi itanan reng tura ngai su an tan in hlan thei lo ani chuan an hmangai viau chen hi puin atopa beidon hun an neyanga an kalsan hun che a ngeyang Hey, Darmen fan kania kha thun thu kha try ti ngai ka be se thon thu chop chua sak mai chei kan tumani lova nun siam thathi kan tumbera ni ti min lo hrit sak don ya